Mizo Zirlai Pawl chuan sawrkar hnathawk pension to roinon andu lova tunhnaia pension to roinon na order ti chua chume ni som pali sani somni parukral hmange su turin Mizoram sawrkar an phut MZP shwai tu te chuan vawiin chuhnu khan Aizawl Press Club-ah thutharlakhom tu te an koma pension roinon na order su tura sawrkar an phut thu hi an puanga MZP President Dr. Zirlai te chuan sawrkar hnathawk pension roinon omfo thin chu tunhnaia atangin cha anti lo thu anau chwa puya pension to roinon anni awanga bang tura norpo anlo nei to thin ti soin sawrkar hnathawk roinon lo tura thunei tu te angen renglaya sawrkarin pension to arwainon hi Mizoram mipuite le thalai nazong mek te zalo na le hmusitnaah an ngai ti soin tunhnaia sawrkarin pension roinon na order ati chwa chume ni som pali sani somni paruk ninga ni ral mange su turin sawrkar thunei tu te angen ti asoi MZP shwai tu tenan soidanin DPNR General Service Wing chuan April somni pali sani somni paruk khan shiatir ti chuakin Commerce Industries Geology and Mining Department Additional Director OSD to Chief Minister PR Lalrodingi April somthum sani somni paruka superannuation pension chu roinon ni in ahna chan Pawl turpo tarlangin Secretary Status pekani baka OSD to Chief Minister Nale Tourism Director hnathawk turati ani thu asoyani MZP chuan pension to pilal ro dingi roinon chu dolavin sawrkarin order ati chwato chu so turin an phuta MZP chuan sawrkar hnathawk te chu an hnathawk hun chunga thanem ngai taka thawk turin an ngena an pension hnuaia ero thalai nazong mek te kian to tura andu thuan soibok MZP chuan sawrkar hnathawk te roinon lo tura thunei tu te angen renglaya MZP ngen nangai poimo lowa sawrkarin arwainon chu Mizoram mipuite le thalai nazong mek te za lo na le hmusitnaah an ngai ti an soya pension roinon na order chu me ni som pali sangni somni paruk ninga ni ral hmange su turin Mizoram sawrkar thunei tu te kan nge na ni anti Mizo Zirlai Por General Headquarters Executive Committee voi zaruk somnga panhi na vawiin a thut khom chuan Mizoram sawrkar hnuaia hnathawk pension to roinon re-employment tunhnaia chungchang chu ngun takin ngaihtuah tunhnaia atangin MZP chuan pensioner roinon hina sataka do dalin du lo na lantir alo ni to china tuna pensioner chungchanga po hian MZP ngai dan alangai rengani anti MZP chuan sawrkar hnathawk roinon lo tura thunei tu te kan ngen renglaya MZP ngen na ngai poimo lowa sawrkarin arwainon hi Mizoram mipuite le thalai nazong mekte za lo na le hmusitnaah angaya pension roinon na order chu me ni sompali sangni somni paruk ninga ni ral hmange su turin Mizoram sawrkar thunei tu te kan nge na ni anti a MZP chuan sawrkar hnathawk pension roinon omfo thin chu tunhnaia atangin cha ati lo thu alo out chwa puin pension to roinon re-employment ani awanga bang turan norpo alo nei to thina chutiang thil thlen ngai lo tur chuan thunei tu te po achul anga hma la turin kan ngen non ani ti in sawrkar hnathawk te chu an hnathawk hun chunga thanem ngai taka thawk turin kan nge na an pension hnuaia ero thalai nazong mek te kian turin MZP chuan adu takzet ti an soi Mizoram sawrkarin tunhnaia sawrkar hnathawk pension pakhat aroinon chu tunhnaia som paliral hmange su turin MZP in angen voina Aizawl Press Club-ah thutharlakhom tu te an komna MZP President Dr. Zirlai te chuan Mizoram sawrkarin hnuaia hnathawk pension aroinon chungchang hi MZP General Headquarters Executive Committee chuan ngun takin an ngaihtuah tunhnaia atangin MZP chuan pensioner roinon chu na sataka do dalin andu lo na an lo lantir to china tuna pensioner roi chungchanga po hian MZP ngai dan chu alangai reng ti an soya MZP chuan sawrkar hnathawk roinon lo tura thunei tu te angen renglaya angen nangai poimo lova sawrkarin arwainon chu Mizoram mipuile thalai ngazong mekte za lo na le hmusitnaah an ngaihtuah soi MZP President chuan pensioner roinon na order chu tunhnaia som pali ral hmangeya su turin Mizoram sawrkar an ngen ti asoya MZP chuan sawrkar hnathawk pension roinon omfo thin chu tunhnaia atangin bang turan norpo an lo nei to china chutiang thila thlen lo na tur chuan thunei tu te po achul anga hmala turin an ngen non ti asoya an hun tiam chunga hmalakna a omlo ani chuan theitop chhoin an do zel dona an hmalak zel dan tur chu an langai tuale don ti soin sawrkar hnathawk te chu an hnathawk hun chunga thanem ngai taka thawk tur le an pension hnuaia ero thalai nazong mek te tan kian turin MZP chuan an du tak zet ti asoi